Voi na chuan kumsang ni som ni palia ti chu movie mun nom em mai Godzilla le kong te tang rolling misual Scar King an beidan kan en haule don ni movie kan na chuan kong chu lo langin ram hnuaya chuan ram sa than khat te ne nan lo in suala anjinga pakhat chu kong chuan potbung mokin ram sa dang te chu an tlang chetang hal vek mai chumi hnu chuan kong chuan aram sa tha chu a chen hmuna honin cho atan chuan mangzui ngal chutia thamong taka cho ai lai chuan holi en tak pakhat hian athilei lai chu aron chu puya kong chu ama ram sadang te nen an lo in suar hrep to awang khan a chaw ve deuh to nge ni athilei lai chu ole chu a petangot mai ani mun dang chu lo langin Dr. Andrew lo langa Godzilla le kong teram chung vel chu lo zir chiangin Hollow Earth an ti mai mun pakhat le chu hmuna cheng ram sa te chu alo zir chiang boka midang la om ve te hne na chuan kong chu an pui dang an nam to lo thu le kong to chu ting anga zong lian am chun chu ani to thu alo soya Godzilla in khopui be tu ram sa hlom tak tak te laka mihring te a chan dan te chu alo soi boka rum khat po mai mom lian tak pakhat hian Italy le rong khopui chu bein mi pui te chu an lau hlea Godzilla chu ron langin aka atanga laser aka chu amang chuan chu maimom lian tak mai chu aron thatta ani Dr. Andrew le atin te chuan Godzilla ram chunga chuan thil dik lo thleng chu an record fua chu thil chu thun hma in an la hmungai lo ani wangin engi ani an hramai theilo Dr. Andrew hian falak pakhat nein a hming chu Jia ania Jia hi mai cheno pang satlia mai ni loin thil lo thleng tur mulok thei ani class lak laya lem malo ji awang chuan an zir tu chuan ron havin anu chu akawa afanu chu ngai sak deuh tur chuan ti nima se Dr. Andrew chuan Jia lim ji ka hmu chuan atin ten an thil record nen khan alui mil che ti a hmu chuaka Jia hi Iwi tribe an ti mai ti ngami ni in Iwi tribe te hi klipui ne takin aram na hmun ati cheveka Dr. Andrew hian Jia hi chan chuakin fa ata na la zuita ani Jia chuan Dr. Andrew ne na chuan amu manga Hollow Earth le kongte mu thua soya chu thua hret chuan Dr. Andrew chuan Jia chu Hollow Earth ta hroi chu tha in a khata Dr. Andrew chuan a thian pakhat Bernie chu va hmuin a thil record le Jia lim jiak te chu ava hmuwa Bernie chuan chung an signal record fu te chu ramsa te siam ni lovin mihring siam ani thu alo khila engtin nge Hollow Earth ta mihring an lam thei ti chu an ngai tu in angai na an hrelo hle chuti lai chuan Dr. Andrew chuan signal dongin Godzilla chu amu thilna ta alo harve chia kongpo chu a hana awangin alo che hlei theilo Dr. Andrew na tu chuan kongha chu thon sakin thira siam halim chuan bo saka kongpo chuan nuam ati hlea Jia chuan kong chu kujai zir mangin lo be thei tlat mai Dr. Andrew chu a haute jing mi pakhat chuan ron be in Hollow Earth atangin signal dangram tak an hmule thu ron hrila Dr. Andrew chuan atin te chu kau khom halin Hollow Earth ta chuan kalan tumta Jia le Bernie te po chu an local ve don ani ti chuan Hollow Earth lun hmuna chuan thlok lutin kongpo chuan ran zui ve a Hollow Earth an thlen chuan ram samak tak tak te chuan an lo hmuwa an lo hram kum vak vak mai mun pakhata hian ruma chuta chuan mihring su hnu ni om tak tak te le ram selian tak ke hnik te chuan hmuwa chuti lai chuan kong chu apu ka chuan alo kala a hrei pui chuan vor chu avala apu bula chuan leikhi chat zau tak mai hi alo oma kong chu a zuang thlanghal among a zuk thlen chuan zong no te pakhat hi zuk hmuwa kong chuan chibei tum ni om takin a kut chu ava ban phaya ma se zong no te chuan alo se sak vak mai zong no te chu hram vakin chuta zong dang te chu an ron lang ve ngala kong chu an ron bei ngal ma se kong chuan har sa lo te in alo tuk zal hloma zong no te hne na chuan an hmun puya hroi turin ati ta ni chuti lai chuan Dr. Andrew le apol te po chuan signal lam hmun lam chu panin
mun pakhata hian an kala pon an han chhuah chuan an pilot chu hnim pakhat hian alo dol dei mai midang te chu tlan che ngalin chuti an tlan chetna lama chuan mun pakhat mihring chen to na hnu niawm tak chu an hmuwa banga te chuan Mother of Titan an ti mai Holoarta ramsa te ho tu ber limin ker chuan hmuwa jia chuan thil pakhat hi metfuin mun pakhat lu na chu an hmu pha ta ni kongpo chuan zong nu te kha lo la ji ve zelin ma se zong nu te chuan mun tik lawa hruain dragon clock the pakhat omna chuan hruaya kong chu tha tir tu mani ni ma se arin lo takin kong chuan dragon clock the chu ol sam te in na that tamaya asa te chu ai le ta mi mai chuti lai chuan Godzilla po tui hnuaya ram sa pakhat ne chuan an lo in sual ve meka Godzilla chuan a laser chuan kapin chu ram sa chu adar ta vek mai ani to an rut chu an kal na hmuna chuan ram hnoi mi ho hian an lo mana an hmun puya chuan hruain an lal nu chuan jia kut chu von sakin inzom na engemaw tak chu an nei ti a hret thea ru pakhata hian a hruaya room banga te chuan milem chi hrang hrang hi alo khat veka tun hma chuan Holoart le khovel pa ngai te chu inge takin anom thina nima se zong lian chi te zinga mi pakhat Scar King chuan khovel pa ngai chu a beya Scar King chu chung zong lian te ho tu chu ani zui ta ni kongpo chu zong no te chuan an hmun puya alo hruai thleng towa chuta chuan zong tam tak chu lo omin Scar King chuan rem takin alo chora kongin zong putar pakhat a pui lai chuan Scar King chu ron langin aron in ho sa chiam maya zong no te chu an hmun puya kong aron hruai awang chuan apa a tha sak zui nga nge mai Scar King chuan kong halem thir manga siam a hmu chuan mihring siam ani ti hrein kong chu a bei ta nga la a man ramang chuan vuain an pahnih chuan an in baya Scar King chuan kong chu a hnei lo awangin ram sa pakhat Saimo chu a ko chuaka Scar King chuan a man ramang chuan Saimo chu a thunun thei ani Saimo chuan a ka tang chuan vu hlom hi kap chuakin kong chuan a hrei pui hmangin lo in dang ve bok ma se a kut chu a khang ta vek mai ani zong no te chuan kong chu tlan chhuana tur lo hrilin kong chu a tlan cheta Scar King chuan kong hrei pui chu kangin indi thei tak chuan a hram le ta chiam mai zong lian than khat chuan kong chu an ron zuya zong no te chuan a theng tok chuan lo dang ve in ma se pakhat chuan an la ron zui ru thau mai Dr. Andrew po chuan anam na room banga milim te chu alo zir chianga Godzilla chu Scar King le Saimo te bei turin a in bot se mek li chu a khathiama Saimo chu khovela ram sadam zinga chuan a chak bera ne thei tur chuan taimat an ti mai chu an kai thawanga ya chu chu zia chau chuan a ti thei ani kongpo chuan Dr. Andrew tem na chu lo thleng ve to in ram hnoi mi te chuan anam na hmuna chuan an lo hruai luta kong lo zui ru ve tu zong pakhat khan alo hmu chuan Scar King hnena chuan a hrila Scar King in alo hriat chuan aramsa Simon in chuan kalin kong tha tum chuan an che chuak ta ni chuti lai chuan Godzilla po chu power ti chak turin hun pakhata hian akala ti chuan Godzilla chu ma aya lo chak satin a hnung jang te chu arong aron thlak ta vek mai le kongpo chuan zia chu aban khang vek thu chu alo hrila Dr. Andrew team te chuan kongban chu robot ban an thlak saka kongpo chu a chak ve le ta sot mai kong chuan Scar King bei tur chuan Godzilla chu kautumin khovel pa nga ya chuan akala theito paring chuan han hramin Godzilla po chuan lo hria in kong omna lam chu aram pan ve nga la chuti lai chuan zia po chuan taimat chu kai tho lo tum ve mek boka a kai tho thei hnu chuan taimat chu kong le Godzilla te omna chuan kal ve nga lin
Godzilla le kung te chu an lo in suala tamat aron lan chuan an in sual lai chu lo tok malin Skarking le Saimo te hlom zia chu aron phila Skarking po chuan ram hnoi mi te omna chu ron thleng ve chi in Saimo chu thunin anin beita chuti lai tak chuan Godzilla le kung te chu ron thlengin Godzilla chuan Saimo chu abeya kung chuan Skarking chu abei ve thunga zong no te po chuan a theyang tokin alo pui ve bok chuti anin beina chuan khowel pa nga ya chuan an chuak ta Skarking chuan Saimo chu thu pe in ni chu ti khang veka khowel chu ti cherek tur chuan atia ma se Godzilla le kung te chuan ron be le in khopuya building te chu an del chim rem rum maya Saimo chuan kong ban chu vu mang chuan ka khang le atumin ma se Godzilla chuan alo pui vat zong no te chuan kong khre pui chu ron kengin kong chu aron pia kong chuan Skarking man ruwa Saimo thun nana man chu ti chiat sakatum ta ma se Skarking chuan alo dang vetlat mai zong no te chuan Skarking man mora jem om chu kong khre pui ne nei sik tir chia chuan rom puak dar ngal vekin Skarking chuan apuar zong zong chu a hlauta vek mai kong chuan re kangin Saimo po chu azalen ta Skarking chu avu ka chho thei mang chuan ron kapin a that ta ani jia chu anam pui ram hnoi mi te bula chuan a cheng ve ta kong po chu zong lian hote ho tu pa chu ani zui ve ta zong lian ho Skarking in rim taka na tho tir ho chu chua zalenin zong no te le Saimo chuan an nom pui rang boka Godzilla po chu thamuang takin amud na nga ya chuan amule ta ni ti chuan movie chu alo top ta ni